Robert chu lo kalin finfiahna zawng zawng chu a neih ve vek thu a sawi a. Helai file ka kengah hian he finfiahna zawng zawng hi a awm vek a, chuvang chuan hei hi thuneitute kut a thleng a nih chuan i him dawn chuang lo nia tiin a rawn vo let leh ta a ni. Chutah au tho chuan, Ka pa, heng thil zawng zawng hi i hawi vek a maw? a han ti a. Aw hre tiin khatih hun lai kha chuan a duang a hma lak theih loh thu leh an vo be vanga khatiang thil kha loh theih lova a tih thu a sawi chhuak ta a ni. Mahse, Mia-i chuan a thusawi kha dawt vek a ni, pawisa tam takin an tham a, pawisa pawh la vek a ni tiin a rawn sawi a. Mahse, Robert hi chuan, Ni lo ve, khang pawisa zawng zawng kha ka kut hian ka khawih lo hrim hrim, donation atan ka pe nghal vek a ni. Ka thil tih kha pawi ka ti lutuk a. I awi loh chuan hei ka donation pek lo zawng zawng pawh a file finfiahna a awm vek e tiin a lo keng a. A fapa hnenah chuan, Bawiha pawi ka ti khawp mai. Nang hi lo yak tha tak mai nia. I pa ina ka thil tih sual hi i hre chiang viau in ka ring a ni. Ka thil tih sual hi pawi ka ti lutuk a. Heng document leh file te hi i lehkha zawhna room ah khan i lehkhabu karah ka zep thin a. Engtik emaw chuan i la zawng chhuak ang a. Tichuan kha thil thleng dik lo tak mai ah kha dik taka Rorel a nih theih nan hmai lak ka beisei thin a. Mahse chuti lai vek chuan i zawng hmung a, i pa dik lohna hi i rawn hmuang tiin ka hlau thin em em tho bawk a. Zanah pawh mu thei lo hian kum 15 chuang chu hrehawm takin ka lo awm tawh a ni tiin a inpuang ta a ni. Chutah helai Richard-a hnenah hian, Hetianga ka nupui fanaute leh Miai te i tihhlumah i hal ral vek hian i him emaw inti mai thei a, mahse i him dawn chuang lo a nia. He a finfiahna copy hi ka kut a awm mai bakah hian tunah hian thuneitute hnenah email a thawn mai turin ka buatsaih sa vek tawh a. Helai hmun atanga ka let leh a ka va cancel a nih loh chuan a inthawn dawn tho tho. Chuan ka thil tih sual kha tunah hian ka siam tha dawn a ni. Khang naupang tam tak nunna chan ta te leh zirtirtu pahnih leh an director nunna chan ta te kha a lo thlawnin Ka hliam tir dawn lo a ni. Tunah chuan thu dik tak ka kalpui tawh dawn a ni, a han ti a. Ani chuan in thil nge maw tih vak i tum chuan le a han tih chuan Robert chuan a ruahmanna siam ho chu a han sawi a. Helai hmunah hian amah hi lo ti hlum ve nghal pawh ni se, a copy hi pathum a siam a, sawi tuang khan email ah te leh thil dang dangah midang a thawhpui te nen Thuneitute hnenah he copy hi thlen ngei theihna turin ruahmanna lo siam vek tawh a. Ani hi a thi a, an that a nih ngat phei chuan thuneitute hnenah rang takin an thawn nghal tur thu te a ruahmanna siam ang zawng zawng chu a han sawi chhuak ta a. Chuvang chuan duhthlan turin nei lo, tunah hian in pe ula, in thil tihsual man hi hmachhawn mai rawh u. A ni lo chuan engti kawng mah in tlan chhuah theihna kawng in nei tawh lo a ni tiin a sawi ve ta a ni. Mahse, helai a Richard hian Robert Vance, i huai hle mai maw? Fing hlein in hria ni mai thei a, mahse nang hi mi dawi zep tak i ni. Chuvang chuan sum en zang ei duh, sawi rawh kan pe dawn che nia a han ti leh a. Mahse, Robert hi chuan sum lampang chu a ngai pawimawh lo khawp mai. Khati hun lai pawh khan sum duh vanga thil ti a ni lova, a insawi fiah ta. Khati hun lai khan amah kha an vo tel avangin leh an vona chu a hlo avang chauh a khatianga case kha close ta nih thu a sawi a. Mahse tun tumah chuan khatiang mai mai khan a awm dawn tawh lo. A tul a nih chuan a nunna pawh chan mai pawi a tih loh thu te, thu dik tak chu lang chhuak se duh thu chu a sawi ve ta a ni. Chutiang a tawnna tak em avang chuan Richard Sterling te tan pawh hian tih vak ngaihna awm ta lo va. Tin, police an lo thleng tep tawh bawk si. A naute ho hnenah chuan, Eng pawh ni se, kal phawt mai ang. Nakinah chinfel dan kan ngaihtuah mai dawn nia tiin chulai hmun atang chuan an kal ta a ni. Chu veleh an phuakna chuan han phelh sap sap bawk a. Robert chuan, Ka fapa, pawi ka ti khawp mai. I pa hi mi nep tak ka ni. Khati lai khan ka huaisen tawk lo a ni, tiin tun hma thil thleng kha a lo lang a. Richard hian Robert-a hnenah hian kha case kha ti tawp turin a va dil a. Mahse, Robert hian ti tawp mai thei a nih loh thu leh finfiahna an hmuhte atang chuan tute emawin an hal ngei ni tih a chhui chhuah thu chu lo sawi a. Chu veleh Richard-a hian thlalak a rawn phawrh a. Chu thlalakah chuan a fapa Arthur-a thlalak te, a nupui thlalak te a lo chuang a. I fapa hi school-ah tlai dar leh a bang thin tih kan hria. Chumi lam tur chuan i nupui hi bazar kawng lamah a va kal a, bazar pahin i fapa hi lam thin a ni tih kan hre bawk a. An hun hman dan zawng zawng kan hria. Hemi ka rawn sawina chhan chu ka tih theih che a ni lova. Mahse, accident hi tunlai chu thleng nasa khawp mai a. I fate leh i nupuite chungah pawh hian accident a thleng ve ang tih hi ka hlauhpui khawp mai che. Chuvang chuan he thlalak hi ka hnawtchhiah chiang a, uluk deuhin lo en la. Kan thu a ngaihawm lo nih chuan he thlalak hi mithi tawh thlalakah a chang thei nia, chu chi lo hre ve mai mai dawn nia tiin a lo vo ta. Chumi ni vang chuan Robert kha a huaisen tlang zo ta lo a ni. A nupui leh a fapa thi ai chuan tiin kha case kha tih tawp a ni tiin a hming a lo sign ta a ni. Awle police te chuan lo thleng a, tichuan Robert pawh chu police hnenah chuan a inpuang ta vek mai a, chu mai ni lovin Mia pawh chu police hnenah chuan a inpuang ve ta, a inpe ve ta a ni. Police ho chuan an la dawn ta a, mahse Mia hian Arthur hnenah chuan I pa leh nang hi chu engtikah mah ka ngaidam dawn chuang lo cheu tiin a sawi. Chuti si engvangin nge police hnenah i inpek a tiin a han zawh chuan a chhan chu ka thil tih hi a dik lo a ni tih ka hria a ni. Khang phuba ka lak tak ho zawng zawng kha ka kutin tumah ka khawih lo va, mahse an chhiatna turin ruahmanna ka siam a, ka thil tih hi dik lo a ni. Chuvang chuan thu dik a rawn lang chho ta bawk a, kei pawn ka thil tih sual man chu ka tawrh ve mai a ngai a ni tiin police hnenah chuan a inpek thu chu a sawi ta a ni. Tichuan engkim thu an hriat tak hnu chuan police ho chuan Mia pawh chu kawl an bun tirah an rawn hruai ta. Mahse kal hma deuh chuan Mia chuan Arthur hnenah chuan, Kei hi Mia ni lovin Maya zawk kha lo ni ta ila, hmeichhe hlawm tak ni lovin hmeichhe pangai ve mai lo ni ta ila, i nupui tan min nei ang tiraw tiin a han sawi a. Chutah Arthur chuan, Kha chaw min siam sak kha. Ka chaw ei tawh zawng zawng a la tui ber a nia. Kha chaw siamtu kha Mia a ni emaw, Maya a ni emaw ka ngai pawimawh lo. Nangmah min siam a nia. Chutiang chiah chuan nang hi tu ngei lo nia, mi sual ngei lo nia, mi tha i ni tih hi ka ngai pawimawh lo. Ka thinlung a awm chu nangmah chauh hi ni, tiin a sawi chhuak ta a ni. Engpawh nise Mia-i chu police ho chuan an hruai ta. Awle, investigation room ah chuan Miai chu an han dawp tan ta a. Engvangin nge chung thil te chu a tih? Engvangin nge mi hming hua chutianga a nun a hman tih te chu? Miai chuan a thil tih zawng zawng chu a han sawi a. A chhan chu Red Hill hmuna nuchham in kang chiam kha Thu dik tak mai a hriat thu leh chumi a lan chhuah theihna tur atan chuan hetiang hian a che nei tiin a sawi a. Tichuan heng police ho hian kha list siam khan a rawn phawrh chhuak a, heng mite zawng zawng hi an chungah thil thu lo tak tak mai a thleng a, heng hi nangmah ti ni em tiin an han zawt leh a. Mia chuan, Keimah kuta ka tih chu ni lova, marawh chu an nunah thil thu lo tak tak a thlen theihna tur ruahmanna ka siam a, tunah chuan a then chu an tla chhia. A then chu mi a te an ni a, a then chu an chhungkaw eizawnna te pawh a chhe vek a, mahse mi mal taka mi tih hlum a ni emaw, an nunna lak emaw a neih loh thu a sawi a ni. A ni leh heng i thil tih te avang hian inchhir em an han tih chuan Mia chuan, Heng ka thil tih te hi inchhirna ka nei lem lo, mahse hetiang zawng lo hian dan hnuaiah dik takin thuneitute hremna lo nghak thei zawk ilang chuan A tha tur a nia, chu erawh chu pawi ka ti khawp mai, tiin a sawi a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuan hnuchham ina awm lai khan amah enkawltu an pi ber Susan-i khan thil dik lo sual chu sualna vekin kan thungrawl tur a ni lo va, dawhthei takin dikna in rorel hun kan nghak thin tur a ni tiin a lo zirtir thin a. Mahse chu a zirtirna chu a lo zuam lo va, amah ngei inphuba la tura chutianga hma lak avang chuan a thil tih chu dik lo a ti a ni. Heti lai hian Robert pawh hi zawn an zawt ve tho a. Khati hun lai khan thu dik hawk reng siin case kha ti tawp a engvang nge an ti. Tichuan ani pawh chuan thu dik engkim a sawi a. Khati lai khan thu dik a hawi a mahse a tawp thleng a la chhui chhuak lo va. Amaherawh chu vo a ni a, a nupui fanau te Tha a an vo tak si vangin case kha ti tawp lo thei lo ni. Amaherawh chu kha in kangah khan khawn vang turin a la nam rum rum mai a. Kang nasa viau mah se khang bang keh karah te khan khawn vang ti cham bang rim te awm avangin tuemaw takin a hal a ni tih chu ka hre reng tho va. Thu dik hre chung sia case ka ti tawp kha kum 15 chhung chu zan pawh ka mu thei lo. Ka thil tih sual man hi Tel ka phu a ni. Mi tam tak nunna chungah kei hian mawhphurhna lian tak mai ka nei a. Dik taka rorel a nih theih lohna turin kei hian dik lo takin case ka lo ti tawp a, ka thiam lo ni e tiin a inpawm thu te pawh a sawi ve ta bawk a ni. Tichuan le engkim chu chhui chhuah vek a ni ta. Tichuan thil tisualtu leh thil tisualtu lo puibawmtu Case tikhawtlaitute zawng zawng te pawh an chhui chhuak ta vek a ni. Tichuan, Mister Robert chu case titawptu leh dik lo taka thu dik ho reng si a, case titawptu a nih vangin kum sarih jail tang turin an hrem ta a. Chuti lai erawh chuan Mia pawh thu dik hriain phuba lak tumin hma lo la a, mi tam tak hringnun a lo ti chhi a, ama kut ngeia khawih ni lem lo mah se, A phuba lakna ruahmana thanga a tah loh tir te an nih hlawm avangin a thil tih vang chuan kum thum zel tang turin an hrem ta bawk a ni. Heti lai hian a mawhphurtu ber Richard Sterling pawh chu chutiang thil pawi lutuk a tih vang chuan a dam chhunga zel tang turin an ti ta a ni. Arthur nu chuan chutianga mi tam tak nunna la tu khai hlum lova dam chhunga tang tur an han tih chu a hrethiam lova, mi tam tak nunna la ani pawh thi ve nghal tur a ni tih chu a ngaihdan a ni. Mahse Arthur-a hian khai hlum ve nghal ai chuan a dam chhunga lungin a hreawm tak a tan chu a tan chuan thi aiin a hreawm zawk, chu chu hremna dik tak zawk a ni. A thih ve nghal mai chuan engkim a tawp nghal dawn a, chuvang chuan hreawm takin a dam hun chhung hmang zawk se, chu chu a tha zawk a ni tiin a lo sawi ve ta bawk a ni. Awle, Arthur-a chuan Mia chu a va kan thin a, pangpar te va ken a, He pangpar hi khawi mi ngei hriam? Red Hill hmuna thingkung par pakhat ka rawn ken a nih hi. Tunah chuan Red Hill chanchin kha news ah a darh nasa tawh khawp mai a, mi zawng zawng in an hre tawh a ni. Mi tam tak chuan khatianga dik lo tak maia naupang tam tak hal hlum an nih kha an khawngaih em em mai a. A building hlui tawh takah khan va kalin an va tlawh a, pangpar an va dah thin a. Nitin mai hian mi engemaw zat an kal a. Tunah chuan hmun reh tak ni thin kha, hmun lun tak leh hmun tlawhhlawh tak a lo ni ta a, mi tam tak khawngaihna dawngtu a lo ni ta. Sawrkar pawn chu chuan hriatin an ngaihven a, khang naupang zawng zawng leh zirtirtu pahnih leh inhawtunu Miss Susan-i tan khan thlan lung mawi tak an siam a, hriat rengna hmun mawi tak mai an sa tawh a ni. Khang i thil lo tawk zawng zawng leh I rilru natna zawng zawng kha tunah chuan a thlawnin a luang ral lo va, a hlawhtlinna kan hmu ta. Khang, i unau zawng zawng thi ta te kha he khawvel awm chhung chu hriat reng an ni tawh dawn a ni tiin a va hrilh ta a ni. Chu thu hriat chuan Miai pawh chu lawm hle mai a, a mittui tla zawih zawih mai. Tunah chuan a rilru hah thinna zawng zawng pawh a dam ta huai huai a ni. Tunah chuan ka mitthla mei alh hluah hluah leh naupang au thawm ka hriat thin te pawh kha a reh ve thei dawn ta tiin a thla muan thu chu a sawi chhuak ta a ni. Tunah chuan engkim a lo tha ve leh ta a, Miai leh au thaw te pawh an inkar chu a la tha chhunzawm zel. Miai chu kum thum zel tang tur a ni a, Miai hian au thaw hnenah chuan min lo nghak ang che tiin vawi khat mah a la sawi ngai lo. Au thaw pawh hian I zel tan hun chhung ka lo nghak ang che tiin a sawi bik lo. Mahse sawi ngai lovin an thinlung chu a inhmu em em mai a, nitin mai amah kan turin a va kal thin a. An inhmangaihna chu tun hma ai zawngin a nghet sauh sauh a. Tawngkain sawi lo mahse kum thum a kal hun chu an pahnih chuan an nghak a, hlim taka an awm dun leh theih hun chu an nghak ta a ni. Awle khati zawng ka tun tuma kan thawnthu ngaihthlak theih te chu nia. Tichuan thawnthu dang rawn tit e vat kan tum ang a. A lo chhuah hun in lo chang leh dawn nia aw thawnthu ngaihnam deuh deuh kan rawn zawng khawm leh dawn nia. Ka ngam lo aw bawi he Kei lum mawl ve mai hi I tan tling si lo A bawi ber mai hi I zung na ka ui hi A bawi thinlung he Nang ngai hian lung a tlem Aw bawi. na kau i A pau i thinlung hnem Nang ngaian mun na tlem O bawite.